Ek khal chungchang te leh a awm chhan te leh a enkawlna te video ka siam tawh a, tun tumah chuanin hemi ek khal ni si lo ek nem tho si amaherawhchu chu hemi ek harsatna hemi inthiar hlei thei lo hemi san deuh vak vak ngai a thenah chuanin ek chhuak si e thei si lo hetiang te hi a awm chhan ber te leh ah a en enkawlna te a invenna chungchang te han sawi an tum ila a awm chhan tlangpui te chu a hmasa berah chuan hemi pelvic floor dysfunction an ti a pelvic floor kan tih chu hemi kan ngum ruh atanga hemi kan pum hnuai pubic bone an ti a hemi inkarah hianin umm tihrawl hi tian a inzam a ni. Tihrawl leh hamdai hi hei hianin hemi kan ril te rilpui te hmeichhia ah chuan chhul te tin hei phing te kan kaw chhung mi kan kaw chhunga tiang organ ang chi te a tlak thlak loh nana vengtu a ni a. Hemi pelvic floor hemi tihrawl te a chak lo emaw a function that lo emaw hianin ek kha a mumal lo thin a ni. Hei bakah hianin rectal prolapse an ti a, hei Mizo tawng chuanin ah title ti mai ila heng te hianin ah ek kha khal emaw khal lo emaw ek harsatna a siam thin a. Tin hei bakah hianin hemi ah a mawngkaw bul vela tihrawl awm maw hemi ah spasm tih ila a phu tih ila a tight te pawh tih thei ila fung chu hei vak te anal fissure kan tih te ah mawng keh mawngkaw bul vela kak awm te heng te hian ek a ti harsa bawk thin a chuan hei bakah hianin ah sap tawng a tel loh theih loh bawk a irritable bowel syndrome an ti a hei hi hemi rilpui lawng a benvawn kan tih ang chi hi a ni a ti mai ang. Hetiang nei hianin ek a mumal lo va, ek chhuak deuh thut te, a changa ek khal, a changa ek nem, kaw tha lo ang te, ek mumal lo kha a awm thin. Tin, nerve lampang that loh vang te pawh a ni thei a, entir nan zun thlum natna nei te ah chuan nerve te pawh a lo chak lo va, tiang te khan ek harsatna te pawh a awm thin a. Tin hemi kan hnung zang ruh a nerve a mumal loh a mumal loh te pawn khang te khanin kan ah ril pui vela tihrawl hnathawh dan kha a ti buai thin a ni. Tin damdawi thenkhat hianin ek harsatna tiang kha siam ve thei a hemi depression enkawlna damdawi ang chi te hemi opiates an ti a opium atanga siam hei khuh damdawi te pawhin a tel ta a chuan iron ei vang te leh thisen sang damdawi thenkhat te hianin ek mumal lo kha ah a siam ve thei bawk a ni. Chuanin a enkawlna ah chuan hemi pelvic floor exercise te an ti a hemi physiotherapist te hianin an enkawl thei bawk a pelvic floor ah exercise an tih te chu a lem nen lo tih lan ka tum ang a hetiang tih te hianin a tihzia awm thei a chuan kan inthiarin hun bi neia inthiar a pawimawh a chuanin san vak vak lo tur a ni a kan san vak vak khanin eng nge harsatna hemi pile te pawh kan nei phah thei a chuanin umm kan inthiar hianin hemi ah European type a ka inthiar chuanin hemi ek ah Indian system ah Indian ek in anga an ek te pawh ka tha ve a chuanin tam tak hian hemi dietary fiber te hi kan ei tlem thin a dietary fiber kan ei tlem hianin ek te kha mumal lo a ek te hi a ban duh a chuan tuiril kan intlem vang te pawh a ni thei tui hrik emaw tuiril lampang chi hrim hrim kan ei tam a dietary fiber chu hemi thei leh thlai ang chi te chuan whole grain an tih mai tiang hei atta ang te chana ang te hetiang te hianin dietary fiber kha a pai tha a heng kan ei tlem vang hi a ni duh hle a chuan damdawiah hianin hemi ek nemna ah hian chak vak lo umm polyethylene glycol an tih te heng te pawh hi hman te pawh hi ah a tha ve bawk a chuan kan leh i lenah hianin ah maida atanga siam thil tiang te kan ei hnem lutuk a thlum te tiang te hei thingpui dawra ah chau ang chi te ah sanpiau te emaw a chhang thlum ang chi te hetiang kan ei nasat lutuk hianin ek a ban deuh tlat a tichung ah ek sak si lo khanin a ek hleih theih loh thin a ni chuvang chuan khang te pawh kha kan in sum ve a ngai ei lo tawp chu a theih lovang. Amaherawhchu chu kan insum ve thei. Chuanin diet thei leh thlai ei tam kha pawimawh hle. Chuan taksa chet tam te pawh a ngai ve. Taksa kan chet tlem lutuk chuanin kan ril te te rilpui te pawh kha a che tlem ve a, kha khan ek harsatna a siam thei a ni. Chuan pawimawh eh Triphala an ti a, ah hei hianin hemi ek mumal lo te pawh kha a ti ziahawm thei a, heng te hi a theih chuanin rawn tek ka tum ang a. Aloe vera kan hria ang a, aloe vera juice te pawh hi in thin hianin tiang kha ek harsatna te pawh kha ti ziahawm ve thei a. Chuan slippery elm an ti a, marshmallow root an ti a, heng te pawh hi a tha ve a. Chuanin umm sawhthing, ginger, ginger tea te pawh tiang inthin te pawh tha ve a. Chuan dandelion root an ti a, heng te pawh hi a tha ve bawk a. Chuanin hei bakah hianin hei probiotic kan tih ang chi te pawh hi ei tha ve. Hei te pawh theih chuanin ah lo tek a tum dawn nia. Awle kha kha ek nem si, ek harsa bawk si chungchang kan sawi theih thlem chu ni teh se.